Guest Division channel min lo thlir saktu zawng zawng te chibai kan buk leh vek cheu a, zanina video ka rawn siam chhan pakhat a chu hma kan sawn a ni, Pathian zara zaninah hianin LPS HD ah khan Dariat ah kan program te kan saw ve tan dawn a, tah chuanin thupui kan dah a chu chu social media leh thalai te tih thupui hmangin tih tihna hun kan hmang dawn a, ka ti tih pui tur hi Nathael Vanchhawng a ni a, life coach kha a ni a. Mahni lawkah khan audio book a release a, chumi hnu lawkah chuan hei pocket book thusawi thiam ta che tih lehkhabu hi a release leh bawk a ni. E chuan he lehkhabu hi cheng zahnih man a ni a, e The Book Cafe chuan Maria lei theihin a awm bawk a ni. Tichuan zan inah khan LPS kan pawt ve si lo va tih te pawh kha a awm thei a, chuvangin LPS pawt lo te atan khan naktuk zan dariatah he kan YouTube video ah kan YouTube channel ah hianin Kan rawn dah chhuak dawn bawk a ni a, lo en theih vek dawn a, LPS a ni a maw, Zonet pawt lo tan pawh khanin a lo en theih vek dawn a ni. Tin, he subject ka thlan chhan a pawh hi thil tam tak sawi tur a awm a ni, min lo ngaihthlak sak a, min lo en sak vek turin kan sawm duh cheu a ni. Tin, kan thu kan belh leh duh zeuh chu he lehkhabu ka mi sawm Nathael Vanchhawng lehkhabu hi thu ei Mizo te chu thusawi mi kan ni a, puipunna ah engemaw hlekah hian chuan kan ding deuh, ding thei hi kan tam khawp a. He lehkhabu a zia hi kan bawh pelh nasa em em a, chutah chuan keimah pawh ka tel a ni. He lehkhabu atanga keimah ina ka lo tih dik loh leh ka lo bawh pelh nasat em em min rawn hrilhfiah thar leh hi a awm a. Lehkhabu dangah te sap lehkhabu te chhiar tho mah ila kan zawm lo a ni tih pawh hre tho mah ila kan pal zut em em a, mahse Mizo pa ngeina Mizo tawng chiang ke kawk mai a, tawngkam thiam em em maiin a rawn ziah takah chuanin keimah pawh hian min nghawng a mi zir tur ka ngah hle tih ka hria a ni. Chutah ih ka thil lo zawm ngai loh leh zawm ka duh em em thin ka tih ngai loh a awm a, chu chu he lehkhabu ah hian ih a awm a, chu chu thupuia a rawn dah chu engchen nge hun pek i nih chiang rawh tih thupui hmangin a dah a. Awmzia chu min min sawm a minute 15 thusawi turin min ti ta a ni. Tichuan thu kan sawi ta a, keini ang thu sawi thin sermon te khatiang a sawi thin tan chuan sawi tur hi a lo tam ve duh em em a ni. Minute 15 hun min pek kha minute 20 ah te kan han sawi ta thin a. Ka pel thui lo ve kan ti mai thin ta a. Mahse he lehkhabuina min zirtir chu minute 15 hun pek i nih chuan minute sawm minute 14 a sawi zawh tum rawh tih kha a ni daih mai a ni. Chuvang chuan hei hi ih. Ka bawh pelh nasa khawp mai a, chuvang chuanin ṭhina hei ka inzirna tur hei hian min rawn hrilh chiang leh khawp mai a, chuvang chuan ṭan thar ka ngai khawp mai. Mizo ah pawh midang ah pawh kan ni tho in ka hria, hei chu kan bawh pelh nasa thusawi hun hi pulpit sermon ah pawh hianin minute 40 te darkar khat te kan sawi deuh tlangpui a ih. Chuvangin he lehkhabu ah hianin thusawi thiam ta che tih ah hianin Mizo tana pawimawh dawng khawpin ka hria a, dawt leh ah chuanin 20 minutes rule kha rawn ziak chiang leh bawk a he lehkhabu ah hianin minute 20 hun chhung hi mihring ina kan rilru leh kan ngaihtuahna ina hei kan kan pek theih hun chhung kan sen theih hun chhunga kha rawn ziahna kha a ni ta. Thu ka sawi reng reng hianin minute 20 chhunga ka sawi hi chu ih keimah pawh hian ka hlawkpuiin ka hria. Mahse minute 20 a pel tawh hi chuan dik tak chuan kan rilru hi chuan tlemin eng emaw han tih luih deuh te han an mahni zingah te interaction han siam luih deuh hlek te hi ngai thin. Mahse minute 20 chhung ah erawh hi chuanin khatiang vak kha ngai loin ngaihthlak an ngaithla tha tlangpuiin ka hria ka thusawi tawh ho naah pawh hian hei pawh hi ka bawh pelh tlangpui chin a hmasa ka sawi tawh ang khan a dawt leh ah chuan filler hmang lo hram rawh tih hi ni. Hei hi ka rawn tan tir dawnah pawh hian ka hmang nasa filler hi ih kan rawng eh ka classmate te pawh hianin ka video an lo enin a a khi tam deuh hlek a ni an rawn ti nghal chat thei keimah pawh hian ka inhria mahse ka la insum hlei thei lo a hei hi amaherawh chu ka inzir anga ka tih theih ka ring hei hi chu umm ka ti thei ang kha tunah pawh ka hmang nghal mai tiang kha ka ching tlat. Keimah hian maw? Chuan a dawt leh ah chuan i confi loh thu sawi ngai suh a ti ve leh thung a. Ih thil tam tak kha a awm a ni. He lehkhabu ah hian i confi loh thu sawi ngai suh tih erawh hi chu keimah bikah chuan umm thu ka sawi dawn reng reng hianin ka confi lo, ka inbuatsaihna tha lo tih vel hi ka sawi ngai lo a ni. Hei hi chu ka tlin ve khawpin ka hria. Thu sawi tura min tih hi chuan ih ka sawi mai zel. Ka inbuatsaihna tha lo pawh ni se ka sawi ka inbuatsaihna tha lo ka hu phurh khawp mai tih vel hi ka sawi vak ngai lo. Thu sawi tur ka nih chuan ka sawi mai zel hei taka hi chu ih keimah bikah chuan ka tlin ve in ka hria a ni tih kha kan sawi ve duh a. Tichuan ih ka lo sawi duh ber chu. I kan video te min lo thlir sak tur khan kan sawm duh cheu a, tin he lehkhabu hei ka mi sawm ber Nathael Vanchhawng-a hi a lehkhabu hi kan sawi sak ve bawk a, tin ka chhawr in ka tangkai pui a, tin pai reng atan pawh hei ka ak deuh reng a ni, e eng emaw thutah khanin umm ti e hman tangkai tur ang chi lehkhabu chhiar chhuah tawp ang chi kha a ni lem lo va, hei a tangkai khawp mai a, The Book Cafe Chanmari ah lei theiin a awm in ka hria a, ih a bak lehkhabu a dahna ho kha ka hre chiah lo a. I book cafe hi a lar in ka hria a a dah na ber pawh niin ka hria chuvang chuan lo dawr vek tur pawhin kan sawmin kan ngen bawk duh cheu ni e awle kan video te min lo thlir sak thin avangin kan lawm a lawmthu kan sawi bawk e.